virus in Khawvelah mi zongzong ati hlum hnuwa Philip Miller chudam khochuak om chhuna nia kum khat chung chu ma chawa khosato in America ram chung hun sang sanga dam khochuak ve dangjong in atlan kwala khopui ruak veka te chuan aurin na awin museum atangin thil hu le lemziak man to tak tak te ru chuak bok mishing dam ve dang tu ma mutak lo wangin a chen na khwa taksuna chuan a kir le a an khosain boda chuan a life in taksuna minung ti thu ziakin Amazon chu topsan a chen na in atang chuan mamo tur te la chuakin mi hausa ho te chen na mun lama kala chulaya in lian le ro pui ber chu thlangin chuta chuan a cheng ta a ni nge muti chung chu thil ruk man to tak tak te mang chuan in cheina chu thoka zanti na mut main pathian hena a thi ma me che pakhat tal mela mule theina na dil thin Karla chu khalsen lawaneya dora te chuan ke korte nen chaute kalin alu na tur kongka chu silai te na kap chevel kum khat nu chuan nun phungpa ngai om dan chu shemeu to lo tu ma mit mei ven turom ta lo chu shilen ma ti om lo zong zong chu ti chho tana dor chunga burin tiang te chu ti chim luin puitling film tam tak te chu hona ahun coral nan aquarium le lem te manga racquetball khelin avoke da rem ruma karle karte in sut lui tir thul chutianga ti chuan phurna tlem pe vein akho har de pot nem ve dewa thlakhat dang liam le chuan a thluak fim na chu hlau chan a birthday lo thlen le ngat phei chuan a ma ngai hlut na changa shat ngai lo thil de chungai twa chhuakin anu le nun hluite abigin mishing nun phungpa ngai shim shim ngai na chuan a khat thlanga liam le meu chuan a chen na in ro pui le nuam tak thin chu bol hlo pai na ang mai ani to omzia nei chuang lo tin bol hlo te chu mun tina pai dar nei nuaya ramsa ang maya khosa in ni rei tak chunga in bwal to lo bok ina chuan tuipo om to lova toilet te chu bottle ruak li rina khat a swimming pool la chu in thiar nan te manga nau pang tui chen na chu zuwa chung khatina chenga a chen na tui vek chu in pa bok ni khat chu bara kala bola te chuan mishing mel lemziakin an hming le ni na te phwa saka a thian te ang takina bia zana chuan bol pakhat geria tia minga vuaden chuan thomna dora kalin chuta milim nula chu chhai vela chuta milim ban chu tibung palin Philip chu beidon neina khat damreng chu peito lovin tlanga inti hlum tumina kala a bol chantin hena chuan in mangthana thu suin kumkhwa shiat reng tur thu te shil hnuwa akar chhunga lutin achak thei ang berin tlang sut tum chuan atlana chuti lai tak chuan ral khata mei khu hi wa mu akar chu diding ngal chu tin a thil mu chu ring hlel lek lek zoka mei khom na lam chu rang takina pana amuna wa thlen chuan mi tuai mo chu an cheng nge ni ti she thei chuta mei chebra in phova hi muwa Philip chuan a han hnima alom lu tuk chu ni khoshelavina tlu chuta anula mel thatak hian amal chunga pomin aswang to anate chu ti hlotlin sakatiam hnuwa anin khista a chuti lai tak chuan Philip chu ron har chhuakin abula mei chedang dai mu chuan phuzokin azwang thongal chunula chu mumanga mi anga mel thale it omozong lo ni lova ni khoshelava omlai khan ani chuan ti har tumina ka a lo ham hi lo ni hunrei tak nuwa mishing dangin hmule ta chu anom thiam lo zok Philip chuan nula mel tha chu khoyange omtia zo chuan chunu chuan a ke korte hu chu buai puya ngai zok thu lo shil ni khoshelava tlu khan zun lo che chuni in Philip chuan lam siamin amah in tu ya chenga chu wanga ke kor chu huni thu soin nula chu vin leta nula chi ai chuan silai phorin kyang turin a shil atopa Philip chuan azun che chu zak tak chungin a pom ta ni an borak dai hnuai in mel sha tirna ten neya nula ming chu Caroline shilen ma chuan analyst na thok thina nia ani po dam chuak ve dang zongin lova kwal vea chutia wana lama chuan Philip thuziak chu mo in chulai hmuna chuan a local lo ni Philip chuan mei chedang mu chu thil chak berani lain Caroline muero alom viau chuang lo Caroline chuan a tong dik lo te soisel rangin afiam thu tho te po chu she thiam lo thei ema thilin mil lo le om lo tak tak te soi rengbok anti ti lek nuwa dorakal turin anin khal chhuaka kalkonga chuan Caroline chuan traffic stop sign a zom lo te chu soiselin Philipan motor danga om chuang lo tin soima se ani chuan dan chu zom thaw ngai thule ani lo chuan ramsang mai an om thwai tur thuin a hnial aril runom nan tin Philip chuan stop sign a chuan dingin motor dang ngai changa hoikwal nuwa atlan chun zom le a dorom na chun thlenga Philip chuan rolban lo te parking spot a motor da tum chu Caroline chuan soisel le in anin hnial le chan Philip thinrim chuan motor chu dor kongka chuan atlan lu pui ta mia mai
anua Philippina chuan an kala a chung nok le top em chu Carolina mo chuan a ten hle a swimming pool te la chu pakhat mishing e kina khata pakhat bol hlo in a vum thur bok alem ziak tar te chu tu mata ni to chuang lo tia soipoin Caroli chuan thil ruk chu thatlo thuina la hnial ve tang thawa ipa chuan a soi sel reng chuningin Caroli chu omna hmuna hrai let le ma se atuk zinga han thau chu Caroli na in a lo thian fai lai chu zukmu mishing nun phungpa ngaya nun theinan in le hwanin kolna man ruate dora tangala turte na lo ti zui zana chuan Philip chu a bol chian ten hena kalin Caroli chanchin chu shila anin tona tangin ni khat chawla ni chungin nupa in then mamo to tak ang mayan ni thu te soi atuk le zinga pheichuan Caroli chu thenom ina aronin swan lut ve ta deu Philip chuan kaltir tumin beite ma se milulul ve ta Caroli chuan enga ma ngai lo ani chuan sarwaka omlai mo hlo wangim ni ti tin a zota Philip chuan a hlo zialan tirnan ake kor chu a potla Caroli la chuan enga wak ngai lovin aril rudik tak chu soi chuak ta a pani chuan thanbi gan ni rin thu le chi thla pung le tura mo phurna pe kan ni rin thu soi ta mau mai Philip chuan Khawvelah mei chi om chun po ni se amut pui lo tur thu shilin thin rim takina kalsan sindot lea pona ek lain Caroli chu ron kala an ina tuilak dan ngai tua turin ron shil ti chuan thlai te an chin thei don thu soya ma se Philip chuan a tran pui du lo wangin tomato tharlam te chu ei khumina o thik vela ma se enga ma ngai chuang lo Philip chu zana a huana chuan a lut ruwa a tomato te chu ei zo sak atuk zinga Caroli chu thinrim takaron kalin akora tomato kai phernoi te chu ron mu amai ro chu Philip chuan ati ni lo thu soina lo phave na samai anua Caroli po chuan mishing nun phungpa ngai nun tum chu beidong chana Philip ti angin pon in thiarna chu siam ve tum Caroli chuan anni chu thanbik ni lovin nu chonte anni zo karin thule an in lian le ro pui taka ekin po siam theilo chuan namte din tu an ni chu an tlin lo hulhwal tur thu soi thil eng taka thlir thin nia siat Carolin chu tiang rel ro putamai chu Philip chuan a khongai rutariaw maya khopui tuizem liana chuan kalin Caroli huana man tur tuilak chu bai puita a athil ti wanga lom thu soinan Caroli chuan zanre aya som Philip chu hun rei tak nuwa thlai shinga eile chu nuama ti hle an choi lai chuan sex chungchang soi chuakin Philip chuan tuna chuan mutpuya in peito thuwa shila ma se Caroli chuan in nei ma chuan mudun chu lo du le hau lo atira chuan a fiam thu mai mai ni ringin Philip chu nui liam maya ma se lo fiam thu hau lo Caroli ngai dan chu nui zathlak fiang ma se alung oina na han propose veya in nei chuan tumta a sindot lea chuan biakina in nei lai lo langin Philip chu Caroli thu zomin om ve zela biakina changan ron chuak chu pona chuan mitam takan lo om tamai Philip chuan thilati swal ti in she chuakin rak chiama a han har chuan a khuma lo omin amu mangle ka lo ni Khawvel mishing te chu an la thivek ti chian nan atuk vera te chuan a handak chuak ngata anu dewa Caroli chu ei tur ne na ina ron kalin America president thana rot le tamau mai omzia nei lo hle ma se Philip chuan amale ma in vote in president chu anita der mai ti chuan anin nei hun chu lo thlengta a Caroli chu in cheile cake siam lam chu kodania Philip chu zungbun ngai twa turani thung amai ro chu Philip chuan zungbun reng ngai twa talo chuan a bol thian te tan bachelorette party buat saya parking lot a thil te chu halin dora milim hne na chuan in mangthana thu soya alam mangai reng thau tur thu te shil anua anin nei na tur biakina chuan akala in nei thu tiam ten soinuwa zungbun chuan hanin bun tir dona Philip chuan zungbun chu lo nei ta reng lo mai Caroli chuan ama chau chu engkim ngai twa vek tu ni thu soin thin rim takina chuak Philip chuan ina ron zuin kongka chu kika Caroli chuan lo chang du lo Philip chuan kongka chu chuchia ina lut luya in chunga han lu chuan Carolin anin neina ta na in buat saidan zong te mu chuan in thiam lo takin ngai dama dil ta a Philip chuan ama chu mi du zong ani lo thule ai siam te po ngai nat lem lo thu te soite te nuwa alo om vero alom hle thu soin om lo se chu adamarin to lo thu shil ti chuan Caroli tan thil special takti atum ta a Tlero dora shwain Caroli chu azungbun du tu thantira anin neina po ti puitlingin nupa an lo ni ta zana chuan an han mudun tangeya ma se Philip lo swang to ang chu ni ta hau lo Caroli chu zan khwa ina tong zwa zo renga maktak tak te ina che thul atuk zinga chuan Philip chu ina racquetball a khel lain Caroli chu ron kal
Philip chuan a ron soisel le don ngeya hriat lain maktakin Caroli chuan a ron khelpui ve hlau zoka chumini chuan Philip nuam ti zong te ti dunin hlim takin hunan manga fireproof suit ha te in anin hal vela beer board chu bulldozer a chilin Philip milim bial nu omna chuan an kal Caroli chuan a pasala lo star ve wanga hawin a soi savela avoi khatnan Philip chuan nupuya nei jo lomril ruhlea nun po anom pha deuh ta don ni na ria ma se in lampanan hon konga chuan motor pakhathi an tok nol mai makti em in Philip chu motor lampan chuan atlan pheya nula mel thatak hi motor atang chuan a lo chuak chuta anupui nei chu hlim tan che ti in a in chir le tan der to